voin ni a chuan hla om le hmu nom box si ngai thlak nuam tak kalo hri le ton cheuwa kan vela hla om a hnai reng thei ti hring chungin phim khur tak chungin in lo in veng tha theu don nia Jay Jackson chu anu pui fanau te nena lim taka khusa in an oma atuk loka chuan an hnalama meeting poimo taka atel dona wangin a in bua sai ve sau sawa afanu te pahni moli le popi te chu an butma chuan an in fiam pui vela chuti lai mek chuan tu ti hriat lo hian pon lama tangin an in chu alo thi thlai vel meka anu pui chauka ompo chuan engemani tak hian heltu nei thlatin a in hria a aom chu anuam che lo ma se chulai hmuna chuan tunge thlasrang a om ring bi kang le Jane pui po chuan fin fia lem lo chuan om nuam lo tak chung si in chauka chu a chu sana Jay chuan pon lama ke pen thom dang lam a hriat than lo deuh hretlatin a in hria a fanu te le khabu a zon sak mek lai chuan tukver lam chu an thli thlaya engma a hmu lem lo wang chuan le khabu chu a zon chun zom ve le maya a thil zon lai chu a hmu lo wang chuan kara a thei ngilani chu a ring tapera chuan tum chu kongka alowing kal tlat mai kongka cha bi chu la turin an kala alo let le chuan kongkhar chu in hongsa in alo om le si a chu chuan a tishil hai kher mai chu ta le in chung lama tre thom a hre chun zom ngala rang takin atlan lut ngala chuata anu puini kho selawa lo le tring chu a mu ngala abul maya chemte chu la in tu po ni ro se chu thil te tu chu ma chona tum taran mai a fanu papi chu khum chong sang hnuaya chuan alo bi ruwa chuatir tuma a thlem lai chuan tu ti hriat lo hin a hnung lama tang chuan a ron hlap chora chuata chuan ni kho hrelovin a let vele ta dar karengam zat nuwa a ron har chuale chuan alu chu buarai pa lowin tuam phuin buara chu an la thla a in hnuai pin dan thim taka hian alo om renga chulai hmuna chuan midang pathum an lo om ve bok mei chia pakhat ket le mi pa pahni adam le pol te po an lo om ve bok pol chu soisakna sa takatok ti hriat takin a chaw le a tong po a tong hlei thei to lo a taksa chu je thei ram po a om to hek lo a khat tokin aron thove le har thin ti mai lo chu minunga ni ti hriat na po anei to meu lo jei chuan hetianga minti vel tu hi tunge ni ti in midang lo om ve ta chu an zota an hriat lo thu bak chana adong chuang lo adam chuan than muala anai duty line a chunga thil thlengani thu a soya engma a hriat big lo thu chu an soya keti po chuan car parking lota a om line tu ti hriat lowin ni kho hrelowa a siam thu le a har chu chuan chu room nel om lo zeta alo om reng to thu chu an han soi ve le a an fril hai hlom hle mai jai chuan mi thatak ani a hetianga achunga thleng tur ani lo thu te chu an au chu pui chiama jai chuan chuat laia thisen lo koi nei nui chu an han mu chuan a thin rim zual kher mai a hreng tu hnen a chuan an chunga enge ti du nei chu ti mai ro se ti in an au vela chuta light chu a in onin aronin off ta zok soka chuta lo om ve ta chuan an hlau to kher mai jai ro chu mithar ani awang chuan engma chu a hrethiam lem lo la au chunjom zelin tunge nia chauper la chu a hre box si lofa tukver taro te chu loin hongkawin sahel engemani hi aron in vom luta keti chuan charin a thrian te chu an ham peve a jai ro chuan ei du lovin a vom let le a pol chuan chu chulai hmuna an ei tur don om chun ani a an ei mailo chuan an dam chu ve theina om chun ani miau si a atia jai ro chu sa ei ngai lo mi ani baka chu tiang thilten om chu a ei thei der lo jai chuan angai tu na chu han mang thafin chua thei dan tur kong chu an han tapa atan na pang chu prison break free ma anti ang tafin kher kuak thei in ringin anti vela amai ro chu akut long chuan a thei lo chiang kher mai rei taka pe nu po in a hlo cham chiang lu tuk ti a in hriat chu a let topa chulai hmuna chuan om chun chu
kong ka chi ani ti a chiang ta hle mai ma se beidon chu atum chuang lo a chuat lam chu akutin an hai khuar le tranta a luru le ru ro then khat chu a hai chuak lol mai an hoi kul vela banga CCTV om chu a mu a thian te chu an shrila thil om tan chu an hrethiam chhota chulai hmuna tan tir tu chuan CCTV atang chuan a lo thlir rangani ti an hreta ani jai chu kamen ma a chuan kalin tong kam chetin rank chuan an hau kul vela kong ka hong tu te chuan an tia adam le kit chuan a thil ti lai chu top turin an lo ngen ve pok a chan chu a tan tir tu pa chuan aron soi sale ang ti an lo wang ani mitang ten a minga ta na an phua Frankenstein chuan jai thil ti vel dan a mu chuan alung oilowin ati thin rim hle a like chu aron thimin aron eng zuk zuka chuta an tan na mun kong khar chu ron in hongin kong khara chuan palian sek zet mai a maya mar ko rap om set fu chu a han mu chuan jai chuan a lau ve dewa a huai sen na zong song som khomin anu pui fanau te chanchin an zot ngala a chang lo chiang kher mai an thiam pa pola thilek lek to lam chu panin pindan chuat lai a chuan an handa a keti chu chemte pe in atak sapeng engam ber chu lepa ei turin an tizuya chutiang che chuan chemte chu jayalama the phei ve in keti ti ang che chuan ti ve tur chuan thu an han pe ngala jai chuan thu oi taka ti mei turang tak chuan an pen chuak ve a Frankenstein chu bei thutin chamte chuan fi atuma ma se alo ne lo chiang kher mai na takin jai chu chuata chuan a the le topa Frankenstein chuan ketilam chu pan le in chuat la ya chuan an the phei le a adam chu blade shriam mel set pe in ama shok bok chu leptha turin an vawa ran nung engemani hi aron keng poka chu ran nung chu ketika a chuan an han no lu saka a mui chu hupin lem turin an tizuya har sa set chuan keti chuan an han lema Frankenstein chuan pindan chu a chu sana keti chu a thil ei chuan a hnoa a tholei thei mek lo ma se chu ran nung chu har sa takin thisen nen chuan a luak chuak le thei da shrama jai chuan ran nung chu an han rap luma blade chu la in ama a phur be na shrui po chu an han zai chat ve le a Frankenstein a lo let le chuan jai chuan a in rin ma in a lo nam son thuta chak tak chuan room chunga tang chuan atlan chuaka ventilation a chuan lonin chuana an han zong ngala ma se amun ma sha chiang tangang chu Frankenstein chuan aron man le rong kher mai ata na pintana chuan ta let le in akut chu kolin a phur be saka a chu asan le ta a reilo te hnuwa chuan ron kir le in chabi pakhat aron kenga adam chu rompe in ama le ama chu in chu azalen turin atia jai chu aluwa chuan a chupopa ni khoshelowin a oma adam chu tubole perk pe in jai chu banga kheng bet turin an han tizui ngala jai kut chu an han khen be che chuan anati chu aron har chuak chiang kher mai banga khen pe in alo om reng to a jai chuan a thei topin akut chu a han ti chefaka banga perek in khen buna chu ati thona na ati ema wang chuan reivak lo chu engma shelofin a om le ria alo har chuale chuan polalam chu an han hoya an thiam pa pol chuan soitu nei ni om tak hian theile theilo chuan aron signala jai chuan soitu manai ani ti hrethiamin pola bula chuan an kal hnaya athu soidu soitir tum chuan an tungkang tewa theile theilo ran soi chuakin thumal pakhat om zenei thui tak tur na si horsu ti zong aron soi chuaka om na bulleya azia ne na medremin a soitum chu an hrethiam ta Frankenstein na kut nung lama horsu kan na hnu ma om chuan chupa chu tungi ani le engwanga an chunga chu tiang thil chu tingi ani ti chu ngai ruat dan an nei thei ta kum som ni liam ta a khan an thian ho chu ramwa le chuwa khan nuam an ti thin le a zan khat chu an ma ni ang rual vel hi thim thama tang chuan alo lang thut mai an hlau hle nge nge a
an singa telve chu aron tila a ming chu Dominic ani an thian ho pali te chu Ket Paul Jay le Adam te chuan chu no pang an zinga telve chak tak Dominic rin lo le be sei lo lam zok ti du da na chu achunga an thlen tir da dei mai Ket chuan ran nung eng emo chu man khomin Dominic ka a chuan an han bar luya ti luina in an lem tir zuya chuta mai mom man le in alua chuan an han da sak le a abenga chuan vak kha in abeng chunga chuan aluta anati chu aterung kher mai rom nuai thim thama chuan atlan cheta a Dominic atlan chia chu an nutrient ho chuan arukin an zui zela abiru na lai chu va mufu in an va thong thuta jai chuan leya chuan nem thlu in le tluk vele chuan isuan khen pe ang chuan an han kheng bet zui nga la Adam chuan changpat aron man khoma chu a mai le ka vela chuan an han da zuya an kalsan don chuan film khur ro imita alu chuan I thuak an ei zo vek meyang ti in an la fiam zui le ta nga la Dominic no pang che thei lo chu an kalsan ta hloma chumi chan rapthlak set chu engtin emo chuan atur zo ve thei ta shrama an ken be na atang chuan tal chuakin a chen na lama chuan a let vele ta a chumi chan atang chuan chung thian nun rong tak zinga chuan hun chu a mang ve tan ta a nikhat chu Dominic nu le pat chuan motor chen na in ningal bok chuan hun theng thanuam tak meya chuan hun an man puya Ket te pot chu an local ve a ram hnuaya leng hovin in ram to tak mai pakhata chuan lu turin an ti a an zing tel ve tur chuan a huai senin aro thap to kem ti an fiana to ber tur ani an ti a Dominic lut lai chu an en renga alu ve le chuan an thian te pathum chuan rang setin an tlan chia sana jai ero chuan tha ati lo wangin atlan chia san ve tu lo thung chulai hmuna chuan lo nei tu pakhat anu puin a boral san to aril runat ema wanga a chang nei ta thin hi a oma ama fangai po chu alo that to ani Dominic chuan engma hrewe hek lo le I chunga alu vele chuan lo nei tu pa chuan kongka chu kal nan makin Dominic chu atan tir ta tlat mai afapa anga en kolin anu le pa le midang te chu huatir na thinlung afa a Dominic chuan tlan chuan hun rem chang chu amel ve ran thina voi khat chu lo nei tu pa in do kana chabia da chu mufu in kongka chu hon antuma lo nei tu pa chuan ron mu in aman beta chera chuan thutirin fokin na zatin amal puya chuan an chun sak vaka nianga ma zatral nu chuan Dominica ril ru chu a ne theita a afapa anga khosave in ril ru huai sen dan le thilti dan engkim chu azir tir thina achang chuan na om le rapthlak tak te chu a tho tir thina Dominic chuan a hnial fai chuan hramna na tak amu thina ni a thin rim lu tuk chu lo nei tu pa le kha chiana ruma chuan atlan luta chuta chuan chanchin bului pakhat hi awa mufu a lo nei tu pa in ama fa pa ngai tha dan chanchin te Dominic nu le pa ama zonga an lo kalawanga anung chunga alo hal hlum dan chanchin te chu an han chiara lo nei tu pa chuan ron mu in engkim a hre chuak ani ti a hriat chuan ama po chu tha ve mei tumin mol lian takin an han hlap chora tuisawa chuan thlak tumin akea chuan an han khai kanga tha atum mek lai chuan tal chuak thutin lo nei tu pa zok chu tuisawa chuan athlak ta soka lo nei tu pa po chu athita a chuta tang chuan Frankenstein alo ni chhota ani an ta na pin dan chunga chuan jai chuan an ti diklo masak ani a alo kal le huna ngai tam lo di la thra ati thu an soya ma se thian te ro chuan om zia reng anei an ring lo thung Dominic alo lu chuan jai chuan angai tam na chu alo dil ngal mol mola ngai tam dil mek lai chuan Dominic chu ron nai thutin series chunga maimoma thunsa tiam chu ape a keti chu man betin keti benga thunlut tu chuan antia ano panlaya an soi sakdan zong kha ala shreng tlatani
a hnuah chuan jai chu thidang der deuh tupin a ril ruah chuan engemaw ruah hmanna a nei leh ta a Dominic chu reivak lo an chuaka alo kir le chuan jai lo thireng chu an hmua thisenin an ron phu kwal vela chu vele jai chuan ron pe thutin an vai chuan an han pe rona ma se an hne lo chiang kher mai adam chu leya chuan a the thal topa keti chu manin adama mita chuan thil lung engemoni chu thun tur chuan an han tiluya keti chuan adama mita chuan thil lung engemoni chu an han thuna pona chuan a chu san le ta a jai chuan thil lung chu lak chu sak an han tuma ma se amit muwa chuan nge taka betin alo ei man ter to a ti ngai na tang om hek lo le a ma a Dominica chemte alo chu sak ala kol ruk mang chuan adama mit mu chu a kher chu sak ta top mai adama mit chu an han tuama adama thin urlu tuk chu a in sum zolova jai chu rom bein an han in sual boiler ria ket chuan lungtumin adama chu alo chuwa chu lo chu top ti dan dang om hek lo le anin ti boivel na a chuan tumreng wang po ne lo chuan jai chuan adam chu alo vit pala a thi pha ta der mai ket chuan shoma ti in a in thiam lo hle a jai chu amo pu boka jamte chuan jai chu atina chuti lai chuan Dominica chu lo lut thutin keti chu aron man peta a chemte ken lai po chu a chu saka jai chu local nain a mai kor vu chu an hli saka a ril ru min tum chuan an thlem kol vela Dominica ril ru po chu tlem chuan adang lam dewa Dominica chemte ken lai chu an lakthak sak le a ain rin lo lai tak chuan jai chuan rom be thutin chemte chuan a hnung lam atang chuan aron vita a vit pial deuh chuan tum lo tuvin keti oma chuan a vit fuwa keti chu a poral ta a Dominic chuan ku betin leya chuan an han muta jai chuan lo en rengin an tlan chuak le no a ma se chulai ram chin reng chu a si lo in chung a chuan atlan kual rongota Dominic chuan akeya chuan sheipuya che sakin aron man le ngala akeya khain a letling zong chuan in chunga tang chuan chuata chuan a the thlora Dominic chu ron chu khlain tuya chuan jai mai chu an nim phum le a ma se jai chuan pipe chu da fu in Dominica maya chuan a thir lai tak chuan an han vot chora an han in sual le ria jai chuan a sahuata tak chuan tau fu in Dominica tlu chu bucket chuan a maya chuan an chu zui ngal chora tukver chu ti chia in theiloin pon lama chuan a chuaka Dominic po chu alo har vele a pona chuan lo chuakin jai chu aron pan vele a in matona an din lai chuan jai chu ama that mei tur chuan an han ti a ma se jai chuan adu bik hau lo chuta Dominic chuan leya chuan a the thal topa tha atum lai chuan jai chuan a chemte pai chuan Dominica naka chuan a vit ta chora jai chuan fa nei na chang zokin adam chuak zoka atang ta lawmthung police station nai bra kalin athil tonte chu an reporta police car mang chuan an ina chuan an vathla a anu puile fa te pahni chuan hlim takin an lo loma kum soma lian meu chuan moli le popi te po chu an lo nula ve to le a an thria mi pa te nen chuan zana an leng chuaka hlim taka zan hun an man lai chuan anin rin lo lai tak mai chuan an hnung lama chuan Dominica lo lang thutin aron peile thut mai